Thlirtute chibai leh vek ule, awle tun tum chu hmeichhe rap thlak zet mai Lady Macbeth tih chu ka rawn recap leh dawn a ni. Catherine leh Alexander chu an lo innei mek a. Catherine chu Alexander aiin a naupang fe zawk a ni. Chu an inneihna chu induhna vanga inneihna ni lovin nu leh pa tena an sawi remna vanga inneihna a ni a. Inneih zawh chuan Catherine chu an awmpui nula Anna chuan a inthlakpui mawlh mawlh a. Catherine chuan a pasal room a rawn lut chu a lo nghak mek a ni. Alexander chu a rawn lut a. Catherine chu ina tawm tam tur leh khawiah mah kal chhuak lo tur chuan thu a rawn pe nghal ngawt mai. Chutih laiin Catherine chuan pawn boruak thawveng te pawh dawn ve a duh thin thu sawiin a lo hnial ve thung a. Chutah Alexander chuan Catherine chu a thawmhnaw hlip tur chuan a han ti a, Catherine chuan a hlip ve mai bawk a. Mutpui ta lo chuan a tisa chakna hrikthlak nan ringawt a hmang ta a ni. A tuk zing an thawh chuan Catherine chu tukverh bulah chuan a thu ran mai a. Chu in chu a tan chuan tan in ang mai a ni dawn tih a hrethiam thuai mai. An awmpui nula Anna chuan rawn kai thovin a rawn siam mawlh mawlh a. In hnuaiah chuan chhukin nalh zet chuan in hnuai sofa chuan a thu ta diai mai. Chutih lai chuan a pasal leh a pasala pa Boris leh English mi midang awm ve te chuan engemaw chungchang hi an lo sawi ho a. A thut mai mai lai chuan a pasala pa chuan Alexander lo nghak tur chuan a rawn ti ve thung a, tichuan Catherine chuan Alexander chu a lo nghak ta a ni. Alexander chu a rawn haw a, Zuno dawmin Catherine chu a thawmhnaw hlip tur chuan a ti leh a. A nupui chu khawih ta mai lo chuan bang lam hawiin a din tir sauh sauh a, amah leh mah chu a inkhawih ta zawk a ni. Catherine chuan a pasal awm dan chu a hrethiam lo kher mai. A tuk zingah chuan Alexander chu khawimaw laiah a kal chhuak a. Boris chuan thil ei mawlh mawlh pahin Catherine chu a pasal chu London-a kal dawn thu a hrilh ve chauh a ni. Tichuan a pasala pa Boris pawh chu khawimaw laia kal tur chuan a chhuak ve leh ta mai bawk a. Chutia a pasal leh a pasala pa an kal bo takah chuan Catherine chu a duh tawkin a zalen thei ta a, ramhnuaiah te chuan kalin a tei kual vel bawk a. In lamah te chuan let lehin sofa te chuan a muhil leh ta siai siai mai a ni. Chutia mut tui lai tak chuan eng emaw ri danglam tak mai hian a rawn ti harh hlauh mai a. A thawm hriatna lam chu pan zelin chhekin lamah a kal ta. Chhekinah chuan an chhiahhlawh Anna chu chhiahhlawh ho chuanin an lo ti duh dah mek mai hi a lo ni a. A thawmhnaw phelhin ceiling an lo khai a ni. Catherine chuan chhiahhlawh ho chu thu pein Anna chu a la tla a. Catherine chu chhiahhlawh ho zinga pakhat Sebastian chuan a lung a dum ta tlat mai le. Sebastian chuan a rawn kuah thuak thuak a leiah chuan a nghat ve leh mai bawk a. Chutah Catherine chuan chhiahhlawh ho chu hauin warning a pe bawk a ni. Inan haw hnu chuan Catherine chuan Anna chu tunge Sebastian chu tih zawtin Sebastian chu chulai hmun a rawn awm thar ve chauh a nih thu Anna chuan a hrilh a ni. Zanah chuan Catherine chu a mu thei lo va, Sebastian ringawt chu a rilru a awm leh nghal. A tisa chakna awm khauh zet mai chu rawn chhuakin a pasal lah chuan a hrik thlak sak duh der bawk si lo a ni. A tuk zinga Anna lo tho chuan Catherine chu a main a lo tho tawh tih leh ramhnuai a chhuak turin a lo inpeih leh diam tawh tih chu a rawn hmu chhuak thuai a. Anna chuan a pasalin chhuah a phal loh thu chu hrilhin Catherine chuan a ngai pawimawh der mai si lo va. Pawn boruak chu dawngin a vak vel a, Sebastian chu a hmu leh ta tlat mai. In lamah let leiin a thut mai mai lai chuan kawngkhar rawn kik ri hi a hria a, a va hawn dawn nak chuan Sebastian chu lo niin. Sebastian chuan a pi in a duh a ni tih a hriat thiam avang chuan a rawn bem dawn a lo ni. Catherine chuan dang teh mah se a rawn lut lui ta tho va. Sebastian chuan a han fawp lui bawrh bawrh a, Catherine chuan nam kiang mah se a tisa chakna chu a dang zo ta bik lo a ni. Tichuan, chung mi pahnihte chuan dik lo takin inhmangaihna chu an chen dun ta. A tuk zingah chuan Anna chu lo kalin Catherine leh Sebastian chu an mu dun tih a rawn hre chhuak thuai a. Mahse, a pi a nih miau vangin engmah a sawi ngam lo thung. Hlauh tur an awm lo bawk a, chung inngaizawngte pahnih chu an nupa khumah chuan an inzial reng mai a ni. Chutia dik lo taka khawsak avang chuan Anna chuan Chulai bialtu puithiam hnenah chuan thilawmzia chu hrilhin puithiam chuan Catherine chu chutianga awm lo tur chuan a rawn zil a. Catherine erawh chuan chutiangin engmah thil a thlen loh thu puithiam chu a lo hrilh ve thung. Anna chuan ramhnuaiah pa a zawng mek a, chutih lai chuan Sebastian chu lo langin Anna chuan Sebastian-a hnenah. Chutianga inngaihzawn chu a that loh zia te a lo hrilh a, a puin a hriat chuan a vaw hrep dawn a ni tih te a hrilh bawk a ni. A tukah chuan Boris chu in lamah a rawn haw a, London atangin a rawn thleng hlim hlawl a ni. Zanriah an kil lai chuan a zu duh tak mai chu Ena hnenah chuan a lam a, mahse Catherine chuan a lo inzo vek si. Chutia a zu duh ber a awm loh avang chuan Ena chu ti duh dahin chhuat laiah chuan ramsa angin bawk vakin a han kal tir vel a. Boris chuan Sebastian leh Catherine te inngaizawng chu a hre thuai a, Sebastian chu manin tan inah a khung a, a vaw hrep bawk a ni. Tichuan Catherine hnenah chuan kalin engtin nge a chungchang ngaihtuah dawn a hriat loh thu a hrilh a, a pasal lo haw hma chu tichuan lo awm rih tur chuan a ti bawk a ni. Chutih laiin Catherine chuan Sebastian chu chhuah tur chuan a lo ngen ve bawk a, Boris chu a thinrim kher mai, a beng thle sawk mai a ni. A tuk zingah chuan Boris chuan tukṭhuan a ei mek a, a eikham chuan room ah a lut a, Room a luh hnu chuan Catherine chuan kawngkhar chu kalh hnan ta hmak mai le. Room chhungah chuan Boris chu na tuarin a rum a rum a. Catherine chuan a ei turah khan tur a lo pawlh sak ngei chu lo niin. Anna chuan chu thil thleng chu a hriat chuan a hlau hle mai a, a tawng theih lo phah ta hial mai a ni. Catherine lah chuan a pasal a pa chu pui ta nge a ti der mai si lo a, a thil ei lai chu ei hmiah hmiah mai a ni. Ena chu doctor ko tur chuan a ti a, Ena chuan doctor chu ko in doctor chuan Boris a thih thu chu a puang ta a ni. Tichuan Catherine chuan Sebastian chu a va chhuah zalen ve ta bawk a. A hnu deuhah chuan Alexander hnen atangin Catherine chuan lehkha thawn a dawng a, a pa vuina a rawn tel loh tur thu a rawn sawi a ni. Dan pangaiin a pa vuina hun chu an nei a, a pasal a pa vuinaah chuan lungngai awm takin Cathy chu a awm der vel a, tuman a thah a ni tih an ringhlel hauh lo mai. Chu bakah thuhretu ber Anna kha a tawng thei tawh miau bawk si lo va. Chutia a pasal a pa a thih takah chuan Sebastian chu inchhungah la lutin nuam an chen leh ta hem hem a, A inhmangaihna par chu an tlan dun leh ta a ni. Ramhnuai te lengin hmangaihna par an tlan dun leh ta ziai ziai mai a. Mahse, Catherine awm dan avang chuan Sebastian rilru chu a nuam chiah lo deuh a ni. Zanah chuan an pahnih chuan Catherine te nupa kumah chuan an mu dun leh a. Chutian muthilh lai chuan Catherine chu thawm danglam tak hian a rawn ti harh leh ta tlat mai. Tukverh a va dah chhuahnak chuan a pasal chu lo haw niin pawnah a sakawr chu zu hmu ta tlat mai le. Rang takin Sebastian chu a thuk ru ta thuai thuai a. Khumah chuan Alexander a lo nghah ni awm tak hian a lo thu thung a. Alexander chu rawn thlengin pindan a rawn luh chuan chutia lo la mut avang chuan eng emaw zawhna a rawn zawt ve nghal zat a. Khumah chuan rawn kal pheiin kawng hren a hmu leh ta tlat mai. Chutah Catherine chuan chu thil chu sakawr dahna in atanga a hmuh a nih thu leh a rih zawng hriat nan inbuk nan a hman thu a sawi ve tlat thung. Catherine chuan a pasal chu thingpui a lum sak a, chuti chuan an titi lai mek chuan Alexander chuan bialpa a neih thu chu a hria tih sawiin a rang thei ang ber a bialpa chu thawn bo tur leh inah tawm char char tawh tur chuan thu a pe a ni. Chutah Catherine chuan thu awih lo tak maiin a bialpa chu balcony atang chuan a rawn hruai chhuak a, khumah chuan a han inche dun leh ta tak tak mai a le. Alexander chu a thinrim ngei mai. A rawn bei phei ta a, mahse pahnihna nana chuan a lo tuk thlu der mai le. Tichuan, Alexander pawh chuan tihlum leh ta a ni. Sebastian chuan Alexander-a ruang chu a phum bo daih a, Catherine chuan a sakawr chu a kahhlum sak bawk a ni. Tichuan a pasal rawn thlen thu chu tuman an hre dawn lo a ni. Sebastian chu chu inah chuan lal ang maiin a khawsa ta a, nupa ang maiin an ni pawh an khawsa dun bawk. Chutia hlim taka an awm lai chuan nikhat chu hmeichhe pakhat Agnes an ti chu mipa naupang lian ve tawh tak hruai hian inchhungah chuan a rawn lut hlawl mai a. Chu naupang hming chu Teddy niin Teddy chu Alexander-a fapa ngei a nih thu a rawn sawi ta tlat mai. Catherine chuan hnial viau tum mahse tih ngaihna awm tlat lo. Agnes chuan lehkha pawimawh a fa a ni tih chhinchhiahna a nei tlat alawm le. Chutia rei tawk taka inbiak hnu chuan chu inah chuan Agnes leh Teddy chu an chen ve Catherine chuan rem a tihsak ta ngawt mai a ni. Chutia Agnes leh Teddy an rawn chen ve takah chuan Sebastian chuan nuam lo a ti hle ta mai a. Catherine hnenah chuan chu building chu chhuahsan a, building pawnah riah leh a tum ta tih a hrilh a ni. A tuk zinga Catherine tho chuk chu a pum a nuam lo hle mai a, a rai tih chu hre nghalin Sebastian-a hnenah a fa a pai thu chu hrilh turin a kal nghal vang vang mai. Kawng lakah chuan Teddy chuan lo ti dingin khawimaw lai infiampui a lo sawm a, phul rai dupah chuan kalin an pahnih chuan titi dun ta zawk a ni. Chumi hnuah chuan Catherine chuan Sebastian chu zu um nen a va kan a. Mahse Sebastian chu a lo la thinrim hle mai si. Catherine chu hauin in lama let leh zawk tur chuan a lo ti a ni. Catherine chuan Agnes leh a fapa infiam lai chu thlir reng lai chuan Sebastian-a'n Anna a zui lai chu a hmu ta a. Chutah Teddy chu nam nawk nawkin Sebastian chu a au a, mahse Sebastian chu a rawn let duh hauh lo mai. Chumi zanah chuan Teddy chu a bo thu Catherine chu an rawn hrilh a, mipui zawng zawng te chuan chu naute bo chu an zawng ta a. Sebastian pawh chuan zawng ve in lui kamah chu naute chu a va hmu chhuak ta a ni. Hamko nam thlak daih chu duh mah se a ngil neihna chu rawn langin in lamah hruai haw leh ta zawk a ni. Catherine leh Agnes chu in lamah lungngai taka an lo awm lai chuan Sebastian chuan naute chu a rawn pawm lut a. Teddy chu nikhua hre lo a, a vawt a ti em avang chuan blanket chu la turin Agnes chu thu a han pe a. Chutia Sebastian-a'n thu a pek avang chuan Agnes chu a thinrim hle mai a. Chhiahhlawh mai ni kha tiin a lo hrilh zui. Chutah Sebastian chu thinrimin a kal bo leh ta daih mai. Sebastian chuan a thawmhnaw chu pek mawlh mawlhin tlan bo a tum a, mahse Catherine chuan a lo dang ve thung a ni. Catherine chuan eng pawh tih ngai se an awm dun theih nan chuan a tih tur thu a hrilh a. Catherine chuan Agnes hnenah a fapa chu mutsan tur leh a lo enkawl ve theih tho thu a hrilh a. Agnes chuan a kalsan ve mai bawk a, chutah Catherine chuan tukverh lam chu va panin a hawng a, Sebastian chu a rawn lut ta. Tichuan Sebastian nen chuan chu naute khawngaihthlak tak chu lukham hmang chuan an hup hlum ta a ni. Tichuan Sebastian chu thing hmun lamah a tlan che leh ta a, a tuk zingah chuan Anna chu rawn kalin chu naute khawngaihthlak tak ruang chu a rawn hmu chhuak ta a. A bulah chuan Catherine chu lo awm bawk a, mahse thil pawi engmah ti lo ang mai chuan a awm a ni. Chutih lai chuan Sebastian chu ramhnuai a lo tap rawi rawi a, a thil tih sual avang chuan a inchhir hle mai. Chutah Pathian hnenah chuan a thil tihsual zawng zawng chu a puang a, rang takin in lamah a rawn tlan leh leh ta thuai mai. In lamah ve thung chuan Catherine leh Agnes leh midangte chuan ruang chu an lo kil a. Catherine chuan khawngaih hmel tak hian a lo en ve a. Chutih lai chuan doctor pawh lo thlengin a ruangawm danah rinhlelhna a rawn nei a ni. Chutih lai tak chuan Sebastian chu rawn let in a sual engkim chu a rawn puang ta vek a. Catherine-in a pasala pa a thah thu te, an inhmangaih avanga a pasala thah thu te engkim mai chu a chin chhuakin a rawn tarlang ta hmiah hmiah mai a. Mahse, chu chhiahhlawh thusawi mai ai chuan Catherine thusawi chu an ring zawk tlat si. Catherine chuan chutiang chu engmah a tih loh thu leh Sebastian chu ra tih zawk thu te a sawi lai chuan midang chuan Sebastian chu an ring lo zawk tlat mai a. Ena chu a tawng theih miau lo avangin engmah a sawi thei bawk si lo. Tichuan, chu chhiahhlawh khawngaihthlak tak mai pahnih chu thil tisualtu a puh niin zel lamah an thawn liam ta zawk a. In lamah chuan Catherine chuan Sebastian-a fa chu lo paiin a hma lam hun tur chu engtin tak hmachhawn zel dawn maw? Tichuan movie chu a lo tawp ta a ni. Lo thlir zawh a thak avangin ka lawm em em e.